ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thlak le tur chu tharau te ro te ti ania masain no pang te tia karon soi hi ka soi pol noi don ti min lo share sakula tharau te ro te ti te tharau te ro te ti mo no pang puiting ti te poin karon soi bok don ti kha min lo share sak don ya chuan a unau nu hi a farnu ti emo a unau nu emo a u emo ti te poin karon soi thin bok don ani ani te noi wangin boilo nan karon hoi soi ma support ani tuna kan lo tran tong man lai hian lui kam hun moi taka in te takte a hian mi pano pang te bermai chi hi a unau nu ne an cheng du thina chulai hmuna chuan lunglian tak tak te a om rem rum mai awang chuan alang bum bo hle mai boka chu mi pano pang chu akum te alo tam te tela ma sela athang lian chuang reng reng lo maya ate hle ti lo chuan har wangin a tho thang a tha hle mai boka chu an in te a chuan thu zok anga oma hanin fiam vel te chu anwang ti zong tak mai ania ni kha chu lui kam vela vur khal chunga hanin fiam vel chu acha ka wang chuan a unau nu chu bol siam sak turin atia a unau nu in bol a pek pa chuan kal halo turin acha chu no pang chuan anui maya ti chuan nui hak khak chung hian a bol nen chuam chuak ta a bol chu ama chuan han the a chak tak mai na zui ngala a to pa chuan a bol chu hlat tak mai a hian alum ta chu chu a thei to ka chakin a ta a chu te atlan zel lai chuan a malama vura chuan thil dung pali hi awa muta a thil mu bul awa thlen chuan patling lian le sang em mai pali te hi an lo nia an pali chuan unau vek an lo nia an lan dan po ain ang vek mai boka an vai chuan an feinen vura chuan an lo bok far maya chutia makti taka a en reng lai chuan ama hnai ber tu pa chu alo hoi chowa chu no pangtero te mai ron hu chuan mak atile maya a una pa te lam hoi chuan tia hanen te hei heta hi thil tero te mai omania a han tia chutia apathum dangte an lo hoi chove che chuan mel pali pakhat ang mai langte chu no pang chuan han ena pakhata pali an thom hak tur thandan an hun ron man ber an hun ron man na ber kher chu atiril ruwa chutia hun engama chen no pang chu an enreng hu chuan an lu chu an khu le an sanghaman tur lam chu an ngai to le ta ni chu no pang chuan heng mai pali nei lian le sei si te hian ka te ta wang hian ol sam ta kamin ngai than tu mai ani mo an la shedona lom hetianga en liam mai mai chi ka ni lo ti hi zirtir theidan tur tinge mo ngai to chwa angai don ni hi tin angai to chutia anin khule hu chuan no pang chu a han hoi kwal vela sanghalian tak mai pakhat an man to nu an kianga an da chu a huta hlo maya avakal thena ala zal sala aku jung tang chu a kep kara chuan rola a bol chu ama chuan han the faka chuta chak thei top chuan alum ta nga a ta nga la vur chunga a kepen thom redeu trak trak chu an sia an pali chuan ron hoile ta an sanghaman thaset mai chu an kianga tang chuan amain chak takina tolna zela ni ti an hmu ta meya no pangla chu te te mawang chuan sangha chau lo chu an hu thei mai si lo ani ilo muem kan sangha kha khumwala tlanania an tirwal thot maya ding chuakin an han en chian chuan sangha lulama ni pano pangchu an hu thei ta an sangha chu kengin alo tlan pui dai mai hi alo nia an in a thlen vele chuan a sangha ken chu kongka bula da in a u hne chuan a sangha hon chu in chunga la lu turin a hre ngala a u chuan khoi train ngei ron hon ngota iru ka ni lo ram ka be sei alo tia ani chuan o vura ka chara lom
lui atanga manania kan lui nge mi chu kan thu ni don lom ni lui atanga lo chuak sanga reng chu kan nei je turani a han tia a unaw nu chuan engting e chu lai mi chu inei ngot thei reng ti in alo zot ya no pang chuan eng po ni se va siam phut nei te ti in alo changa chu nu la tan po chuan chu tiang angal lian sanga in chung han nu lu chu a kher hle maya ti chuan a siam ta a an han ei chuan a tui em mai box sia engtia ane nge ti lam chu zo po atum boi ta lo ani atu zinga chuan chu mi palo pang te chu a ma ang bukin na chuak le ta a bol le chuan in fiam le na samaya a han sep kang vela sang tak taka te a han pet le long thina a malama te na takina peta a le char thina a bol chu a lirin a sot du hle maya ama nun na nei ni on fashion mai hian a leng long zel maya no pangin nuam ti taka in fiam pui ang chuan bol po chuan nuam ati ve moni ti mai tur hi ania chutia a bol ne na a in fiam lai chuan palian pui pali te lo om na hun chu a vathleng le ta sangaman an tum na lai vur kwa chuan a bol chu na tak mai hian a va the thata a ani chuan lui kam sira tang chuan pali pakhat te u ka bol khamin lo pe te u ti in a han awa chung mi pali te chuan an fai thim takkara mi pa hian ate ulo mai kan pe lo bang che an lo tia an sanghaman na fei chuan no pang bol chu vur kwa tu ya chuan an hol lu sak ta dai maya no pang chuan a thai kan la siang chu atia chutia soi pa chuan chu ona pali te chu avoi khat ne ma tu ya chuan an pil ta fek maya a bol chu aron per chuak le a chu lo lain han sep le a ain fiam pui thin ang tho chuan chak takina khal le a atu jing thleng chuan ina atom le ta dei mai ni chu una pali te chu tuya tang chuan hu huang nan lo chuaka phubalak nge itumin an thin rim hle maya atuka phubalak nge an tum ru hle atuka phubalak nge an tum ru hle ani chuno pangtlan chak zian thria ta wang chuan an phak mai don lo ti po an theboka atu zinga chuan chu una pali te chu lodge a an mutna tang chuan an rol zi twa phubala tur chuan an in pe to hle mai an nu tarve to tak chuan phuba chu le lo turin alo nge na tuna chuan in thomhno te po an ro to boka in phubalak tum lam pang kha chu ngai to du to mi asu in pali lu te kha in vatike velange in vati lu chuan in vatike nge osia khanau kha mi pano pang satya mai ani lo kha ni lo se khatianga chakhan a che thei om tok si lova alo tia ma se fopa te chuan athuron te chu enga ma an ngai sak du lova ring tak mai hian in do au rol an chua an thoma chuan saba te chu hlavin an hulte a kol pha lo chopa ti chuan lung huna no pang om na in lam pan chuan an kal tak nga la chu tharau te emo no pang pui ting chuan an au thom le an ron pan thom te chu alo hria ma se ngai pom mo mel poin alang lem lova a unaw nu chuan a tira chuan eng thom ma a hrilova ma se nu te wa chuan ral khata tang vur tlang chunga vur phei khok buna pen thom a hreta chak taka an omna lam ron pan thom hi ania avadak chuaka chuta patling pali lian tak mai anin lam ron pan ding ngar kar mai te hu chuan a hlau em maya man mo taka tlang le tin a una pa hne na chuan khapa kha alo kalania ale ria chakin ani le ngal atia arin dan chuan una pa chuan ma khan mi pakhat ati thin rim wangin chu pa chu palia in siamin khuba ron lak atum ta angai ani no pang pui tling chuan engange ni chu ngei vena ei tur min lo pete alo tia a farnu chuan tunang hun engting ei tulam te ngei to theya atia chunau chuan ka soyang chuan ti beite rang takin a han ti soma ti chuan a farnu chuan tharau te chu thlengin ei tura pe a ani chuan alo ei tranta a chu ti rual chuan unaw mi pa pali te chu kongkhar bul an lo thleng ta a chu unaw mi pa pali te chuan an kongkhar chu an ron hong don che tia chuan tharau te chuan a thleng chu a khei khup thoka chu vele an kongkhar chu lungin a ron khar ta mak mai ni
chu vele una pali te chuan tu bo mangin lungchu thinrim tak mai hian an chu tan ta char maya atopa chuan kotero te chu an chu hong thei ta chu kwa chuan unau jinga pakhat chu vadak luta chu no pang chu rum tak hian avamela no pangla chu kongka akhar nu khan acho chu ngoi ringin ai chun zom mia maya chutia lu lo lan vele chuan athal akyanga ada chu lain lu lo dak lu chu akapa atuta ni number pakhata ti che soya acho chu ai chun zom le ta chuta lu pahni na chu alo dak vele ta athal alo lak kan lai chuan a u naw nu chuan eke kha tu na kha pa khai tha dei to kha alo tia chu tharau te chuan athal khoi chu atha chu pa chu athule ta number pahni na ti na cho chu ei zom le a unau pali atanga a pahni te po chuan a ma mi te ang buk chuan an ti ve a tharau te po chuan number pathum na number pali na alo ti ve le boka chuti aka vek nu chuan a unau nu hne na chuan vachuaka ven turin atita ani chu avatlan chuaka rang takin ron tlan lut le a palian omania aron ti luta no pang pui chung chuan yang chu palian ni reng ang chu alo ti meya chuta pona chuan vachuaka chu unau te chu avakai thova pakhat mai chu chimlam hoi zongin anema pakhat mar hoi zongin adang pani te po chakle thlang hoi zongin nam son ta boka chu tiang chuan an unau chu khovela an vak kwal vel ta ni chu chuan papali in ang tak tak te muni chuan tharau te in a the thang te khan ni ti ishemai dona ni ma se hei rongo thi he no pang pui tling thil ti theizia om chun la ni lo thalai alo ni chuan jing ni chuak te chuan lui chu an en te sur maya chu no pang chuan a unau nu hne na chuan thalle thalmu thar min lo siam sakte atia chu no pang chu ei zong tu ni ma se in lam hna reng le hnadang reng a thongai lo ba ka a unau nu chuan a thu a oi hle thina a thal tur chu a siam sakta a man roman te chu a thaber ber chi ni in hnum na kin a siama lui lam chu kap lo tur chuan a hril le ta ni chu no pang pui tling chuan tui mu hlat thei ang chin ba mu thei tura mi ngai lo ani mo ka unau nu hian azir le zwala ngai ni hi atiril ruwa shitlok hle tomase atiang chu luya chuan a pai thaluya tui thu ka chuan aluta athalmu zong chuan a han chekwal vela a unau nu shilona chu a poisa lo ani ti lan tir tumin a mu ngei tur chuan a han che vela a unau ni na lo mu vele chuan vaukam lama chuan atlan thla le fak tur chuan a ron kova ma se a u ko na chu ngai poi mo du lovin ri tak mai hian nang ni pa par sen nei ho te u lo kalu lamin ron dol ro tin a au vela a unau nu chuan tunge ko che chu shelo ma sela kha nau alu tu kha enga tan ma ngai su tin alo au ve boka chu no pang pui tling thu sei chu ngai poi mo jok ni on fashion hian sangarap thak tak mai hi alo kala a ron dol ta tak taka sangha ko chunga alu kim ma chuan a u lui kama mang ang taka lo ding chu a hu mana chu ta ring zet mai hian mi jush ke zinas tin au faka a u chuan enga soi na nge niang o tin a ngei to a chu ta pheko ka soi na ni nge yang tin in lama chuan tan le thuaya a pheko pakha chu ala hruin a hlinga a hruin hmor le lam chu thingkunga ton beta pheko chu tuya chuan a vom lut ta chu sangarok pui le rap thak tak chuan no pang hne na chuan enge solai lang da na so ti in na zota no pang chuan la dol vat tang che thil tui lu to ka ni so ti in na lo changa sanga chu phekok lo lan na lama chuan a in le pheya aka lian zeta chuan te tham te ma di se adol ta no pang chu rukin anuya ma se eng ma soi lova sanga chu thun ani chiang ta mo ti vele chuan thrui chu chela vaukam lampan chuan in potkal ta chuti chung jong chuan a u chuan phok em mai hian lo thlir rang maya chutia sanga lian fashion mai vaukam lampana ron le phei chu alo en renga a ron tong nia a hriat phei chuan a meng zau kok maya aka chung atang chuan o chu lo ri chuak ni hian a hria man hoin he hun som taka tang hian min chhuate
ti ri hi asiani chu o chu a una pa o a thu pek zom po ngaya anei to nge me o ani sia ti chuan chu sangha chunga tanga alo chhuat theina tur chuan chemtein a zai kota a chu ta tang chuan a una pa chu ron zuang chhuak ta a hun khoral ho lovina u hne na chuan sangha chu chandara phoro turin thu a pe ngala ni puilaya an ei tur ani thu te a hril ngal zat boka tuna chuan a unau nu chuan anau no pong puitling chu minran mai ni lo ti aring thiam ve ta ma se khovela midang te ain aro puizok ti chu rin harsa alut hle mei bokani lai kha chu an unau chuan anin chung thim taka chuan an mit mang chuan an lo in fiam vela a chan po hanin fiam na tur thil dang vak an nei lo ni a u chuan unau pa mak teu mei chu nang thil tam tak ti thei si hian thla khi a engemaw eng lowemaw a du anga a enna la thei ko ai hian ifing bing mi alo ania a ti chuak phong maya chu tharau te chuan a enna kan hmu khi a tok mai lovem ni atia a farnu chuan tok lu tuke ma se thingkung leremo chhumkar emo dei om lovin kanin bul hnaya te hian om ve thei se atile a chu no pang puitling chuan unau nu kan tan leo leo eng chu kan nei nge yang atia kong kharbula zam pher in pha chuan ava in son pheya chuta dumde eng tero te ka khumbul hi ron en la ke ka lo za yang kalu chunga elo tho in I en na min pela ti chuan hlim takin ka khuma ka mu theyang phul chunga I kalin I eng min pela ti chuan hlim takin ka mu hil theyang local te dumde local te sakol tero te local la naktu ka tan I roi tur ka lo bot sei sakang che hetia ka zaila hian nang khonwar tero te local ta che ferry te rannung tero te zanlal pa tero te local la min puina ang zelin mang kan nei ange local la ka hla hmangin ka lo rul don che nia tin azai hlar hlara chutia ril rudek zar maya moi taka han zai ta ka chuan atira chuan pakhat te in an ron kala a hnu dewa chuan in kopten an lo kala a hu ho deuh ten an lo kal zela a topa phei chuan sipei rual te chi ang me hian an lo thlok ta tup maya chung dum de lo thlok te chuan an in te tak te chu khonwar sang tak tak an ron chhit sak hi ani rawa maya a han lan dana po van thiang tak maya ar si peun hi a ang ber mai ni chu tiang hnuai chuan chu mi te unau hmel chu a eng sar maya chu ta tang chuan in hriat thiam na nen in rin ton na nen hun an hmang tan ta an in ring hlel ngai to lova chu an in tero te a chuan hlim takin an om ta ani kha song kha ani